Jama nalana han mu chu ading choi maya chutia thian thaber le amangai em chair tak tharau anga lo ding taju lo ti ta chu angai thalo ma a tharau ni na ringa tongpo tong chuak lovina en reng maya ma se alana ngei chu ni ti han hriat chuan atlan pheya taju atia anhanin pom choi maya ti chuan thian in ngai em in mu le po in bei sei to lo chu khoilai nge ti po hriat lo ram palai lenga anin tok le ta ani alana chu alo cher em maya tun ma tlangwal sa thatak ni thin kha rei takna a thilawar ruanga lo dam chuak le ni omina langa aban te chu te takte no pangban tiat lek tur lo ni ta a abiang ru te chu aki zo veka amit khuru te chu alo thu kiama ading thei chorania jaman chu tianga a han mu chu akhongai em maya dinpo ading rei pe lova lolu te taju ka ina hian atia jama chu akolu ta jama chuan alana bu ka han mu chu makati le maya a ang ho maya alana chu zoite in abuk do kan amutna chuan a han thukaya ti chuan jama chu alanan alomi khwalta ni jama chuan makti takina han ena taju engtin nge yom engti ziange iwaturna sa omve ikhup te kha enga tinge atia thuzo turpo anga to khopa azot zoi maya jama silai le roksaya te chu ahanda fela alana chuan hei kami khwal inive reng mai dona ni hi taju atia tlemina han nui seka ahan chunzom le a ngoite taju kari thei le mai kan shilang che sulaya ka keite ka khairon mulom ni ahan ti phota jama chuan muwe ahan tia alana chuan sota athi namun kianga son tlai khat chu ka chola ka thuman chauti in ka hnung lama tangin min ron beita a ka van neya silai ka lo met man hlova ka fu le ngala ka thilawani chuti chungpo chuan asar hulain ka khup hei hi asea kala tuam rang hi atia jama chuan ahan en saka ma se heti em a icher tak engti ziange ni atia khongai deuh mai na han ena alana chuan ka khup chu anata hleya ma se huna thut mai chu azia silova ka han tuam zo chu ka kal le ta a ma se ka kal thui thei ta lova tlai ani to boka heta hian ka han chola luipui phai zol lam chu han ena jama chu han ko muwa ente khumi phai zol khu ka du ema alang thei bok sia kalom ta ka son thui thei bok si lova hun ka khur ta ni atia jama chuan phai zol lang chamrui maile tuipui luang chu han thlir veya makati hleya alana chuan ka kiang vela mau tele thingtuai te ka han sa ta har sa takin kamutna tunami hi do kanin ka han siama zana kamut hlan chuan ka khup na chuan ka khualo ti sik ta dewa jing ka han tho chu ka dan zel tur ka hriat lo wangin lana chiat main ka tia ka bu khi ka thei angin ka sajom le ta a achung te po hi ka siam shama abang te engkim hi ka puitlin ta ni tho han la a zoite na chunzom le a tlaya chuan tui ka wazonga ka van ne siamin sotilai loka son kerin khop tur chu korte chete a hian alo oma mau hian ka wachoya zana chuan ka han mule a ka khosik chu nilenga theile theilowa ka chet wang chu aneng chu ka timaya alo zual ta shreta atuk le chuan engma po ka ngai to peita lova ti chuan ka khup chu anata ema ka khosik po chu azwal zela zan ka han mule chu ka thang har le thei taluk lova rei tak nu ni ta ome ka han men le chuan zantlai thim deuh hi alo nia karin dan chuan atuk le ni leng chuan ka thang har lo ni in ka ria ka mut thil tir kha thim nu dai to ania azan pa ngai chu ni thei zia ni lo ni engza chiang nge ka tur tak ti pho ka shelo chu mini tuk le chuan ka tui choi ka in zota a ka tui halin ka thidona ka dang ro huama theile theilovin bokwakin ka wa choi le in ka in ria engma ka ei thei si lova tui chau chu ka ring ta a ma se enge ei turi nei jama chuan atia alana chuan aip te a thei chu han ei tira hei hetiang hi ka chuani aming ka hre si lova tram dom thei ka ti mai kan ina kanuin fangsin bu achum ai kha au ta ni atia ahan chun zum zela kana ta hle renga
engma ram salom le I po ka hre pei talova tin ka khosik chu alo re le ta hret hreta nimin tlaya khan are ta ni ente heti mai hian pon po nei lovin kana chu ka lo tur chuak ta ni kalu kham kha I muem atia thingro moi deuh to ke chon tiat vel tur akianga om chu han ko ka lukham ka kham ti po zan hi emole kani ka hriat atia jama chuan akhongai lutuk chu amit tuit la lek maya alukham te achuat te le buk in chung te chu an envela abanga tan mau ban rek tiat lek in silek lekin nang mer khatin atona chung anang mer te chu alo phel ni neya in chung khu na na aman chang el na thuwa khat chok te chu an lo ro voya an tom tin te na van te chu alang tlang iara jaman na khongai zia chu thui na dai lo ta ju heta yom ti hriela sotilai loka sona lom ni zana karia atia aruk sai chu han hnuk tola apon ken a han phora alana chu a han sintira tin changa ken te kha ala ei zolova a han phor boka nina romol thon te chu a han phor lea an han honga achunga chuan romol warnal tak mai kut thui moi deuh an han phora chumi sira chuan lekha warin fun an mu boka an han phel chuan khosik damdoi mu malo nia nina khan ram hnuai mang ang taka chu le chen om to chu dam kher lo ma se natna nai ti hrin jama chuan a mu chu tak hlova a u e ta na tia alo thun telani nina chu an fak hlea ala chuan rang takin mum ni chu an mom thuaya chuna chuan jaman tuite awa choya tramdom theite awa chhar khola ta ju cho chu an ei chin ve thuaya tin dakar khate movel tur buk chu an han sa tha a pani chenan chuan nuam tak le tha takin an han siama ruwa te po lo sur se hul vek turin a chung te chu an siam veka ti chuan an zan masaber chu alo thlengta a soituran nga to em maya jama chuan lungsang zin thu te a holea a hril hei zia thu te le aron zon dan te engki ma hrila thil te takte engma hleilo te po in hril zelan ni thina tuna zet chuan soituran nga tak ta ni alana chu dam kor ni lo phei se chu zan khuin an ti tiang chu jama chuan ta ju muttama thani ti khan thlamuang takin muro imu ve to ang atia zandar somrik vel tur hian anin mang tha ta a chumi mun alana buka chuan cholkar ni layan chamta a jama chuan sawa te akap thina sa te apela nuam matilheya asawaka le asaka te chu an ro a achang chuan mawin an chhuma ti chuan chaw nei lo ma sela an sa chu a che chuang lo alana po chuan angai leya dam kor rop ani boka a ei chowa nina dam doi thon khan ati dam tharang boka cholkar khat nuwa chuan inlam rel na reng nei lovin chakpa ngain a chak chuak le ta a chuna te lui pui luan na phaizol chu an thlir thina fanan chak ema cholkar ni aloral chuan jama chuan alana chu chak to kin a hreta a savave te poin an chuak dun le ta zar boka hona ngai tu ta a ta ju I trafel ta boka naktuk chu kan ho to emun chu niang atia alana chuan khului pui phai khu fangloin kan ho thei do nem ni tina changa jama chuan ho ti hlea a chang lova alana chuan lui pui luang po khu eng lui nge ni ti I hriat ka ring bik lo hriat cha committee ve le lom ni atia jama chuan shemaila enga nge mokan manang le idu le tramdom thei ti angin a hming enga mo vo le la in kan thlen le huna kan omna atang chuan chumi lui chu alang rui maya tila ani mai alom atia alana chuan nilove ta ju tramdom thei hi bangla khuwa tang khan ka vo mai ani hleinem ka kal zeta ka vo thei ta ni ti hreta che atia jama chuan zukal zet chu asot na ka hrelo lom le hole na ti tlai mai ni in ka hria atia alana chuan engtin ngei hriat luipui kam vel chak dewa emo tlang dewa emo kan mu lo laia khuan khuapo alo om reng mai thesin chuta tang chuan kongpo anuam jok lutukang atia ma se jama chuan mai thei ti mai chu pan chan tlak ni in ka hrelowa ta ju mai thei ti ringot te chu kan zubo ro lai emo mai ani ve thesin kalpha na tlak em mi niang atia
alana chu atang tlata ni love ingai thiam lo ani chu tuna po ko omna hriai nem ni min ron pan ka mu mial ta ma na ti ni lo kala min ron muta ani lom atia jama chuan ni phei chu ania ma se ke chuan ka zong che ania tuna chuan enge kan zu zon don enge kan zu mu mai thei tur kho chu mo kan ho ko nga po kho chu kan mu trawang atia alana chuan thu tak fe hian ngoite ta ju i shelawani atita jama chuan enge ka hriat lo hriat tur om chuan min hrilla thang chu atia alana chuan mumang ka nei ani atia jama chuan enge ni enge mu atia alana chuan a hrilta kadam lo lai ka that deuh hlek to in chhuna kamu hila kamu manga chuan khului pui phai zol khu kalo muwa chhun lai alo nia khuwa atha em ema lui pui chu ni na chhun tle sut maya amoi hlea keipo heta tho hian kalo oma chumi o khumi lui pui phai zola khuan kholian tak mai alo oma chumi khuwa tang chuan sawa pakhat alo thlok chuak hian ka muwa alo thlok zela ka chungzon alo thlen chuan ading ta dewa engemo amoya chuan apu warwa wa in ka muwa chumi a thilput warwa wa chu aron thlauta alo leng thalap lapa kabul chia alo tlata envelope war alo nia ka han la thuaya apona ziak chu ka han honga eta ju ti alo chuanga nangma hian min ron thona niang chu ka tia rang takin ka han honga ka han chiar dona ma se ka chiar thiam ta hlek lo maya horopo ka horop man ang vek hi ania ma se atong adang ani ome ato pa ero chuan a hming ziak ang chuan ka chiar theile January kan tu ti hi ania ka chiar zo chu ka thlepa ka thun lea hriani om takin ka tia ka kianga chuan ka da le ta chuti lai vel chuan ka han hara ka kianga ka le kha chu ka han la le dona alo om talowa chuti khop chuan a chiang ani atia jama chuan nui do chung hian ata mai mai thina nanga idam lo ania ina viau ania iril rungai tu na po aboi niang chu chuaya mak fe po mangla alo om hle ka ti puyang che mang mai mai ani chu ngai tu boi du su atia ma se alana chuan angai tu tlata aring tlat boka lui pui phai zol lam chu du taka thlirin January ahan ti chuaka a en ngai chu a en vongwonga thil tam tak muangin alanga jama lam chu han hoilea taju atia lungai tak melin i hole point ka chung te na chuan taju a zong ka muwa ma se January zong in akal le ta timayang che o atia atong chuaka po chuan lungai tak to ni na hriata anin kal chu adu tlat sia tin jama nen hanin then po chu alungai bok si ani anu le pa anaw ni na te ho mu le achak em boka anni chuan thibo to angin an ngaya lungleng takin an thlir thin ti po a hria an ma se a then hlen don leinem January ati chu zong chu ka kir le atumalom aril ru chu apa in lama le lunglei khuwa chuan a han leng kir le apin dan nuam tak tele ni na te in chung chevel a han muwa an pangpar huan pangpar te chu thlifi min aron chem nging le sel sela tin cholni tlai lo thleng le nal taka in cheya ngong orin thir sakora chuang le pep ten hanin muwa jama te na athir sakor chu ada ti thengi te kha a han lom vel le ni love ka ho ve zok mai te ang tiang chuan a han ngei tu vel napa din mun chu a hre tha theilowa amumanga chuan a han kir le mu van lai a thlona len thu om lo atiril ru le lui pui phai ram lam chu a han thlir thla a topa chuan ati thluta hlola January zon chu atum heta jama po chuan ti ngai da hремang lova tlangwalin thilti atumania aringa arin na chu apan don ani sia engma alana mumanga chuan amulova bo khobo koile mai turni na hria chan po chang le lovina ngoita ani hosan tamai sela nina tele achung ten en tin ngen lo ngayang aril ru chuan thilom dan tur chu aswang tu a han buk vel chiam thina hosan le mai chu arem ti thei manglova rei tak mai an ngoita an ma ni ve chuan anin ngai tu ani tlai lo thlengta an zan ria te han siama
anei kham chuan an buka chuan an thua thlifim te alo tho heu hewa anum na vel thing na chu aron chem hing sel sela thil ridang reng reng a om lova an khuwa ka har ta hlea nakina chuan jama chuan ani ta ju somi lui pui le phai zol so mizoram chung la ni ni ringem tina han zota alana chuan ka hrelo rin ngai na po ka hrelo ma se khutiang phai zau tha mizorama o om reng ka hrengai lo atia jama chuan kanram chung lo ni ta angsela ani le khoilaya om nge ani ta kang chutia ram dang hlal tuka ompo chuan kala hremang seilawa atia alana chuan hlalutuk iti chu engchen iti na chiang nge phei chu ka hrelawa ma se ka ngai danin nai taka chuan kan om lo top mai atia jama chuan nai tak iti chu khoi atangin nge ite chu ka hrelawa ma se ka rin danin bangla khu atanga mel som thum pi fea kan om nin ka hria atia alana chuan chuti chu zoram pel tur kan lani lo irin dan le karin dan po in zoram chin chu lani om takani chu wangin zorama khutiang om ta duai mai chu enchiana fana trul pa hle ani lom ni atia jama chuan azom ta dewa kalve chu aril ruk ta a chumi zana amumanga chuan luipui phai zol chu amule ngala tlai ni nem tak noya chuan chumi luidunga chuan lunglengin an loin kardel dela jing han tho chu kala chak zual ta hlea tin an buk te chu kalsan an hre hle ro umaya an ngai fe ro donin an in hria alana dam lo lo zar tu le adam that le thlenga in tak tak chan changa lo up lum tu ani awangin an ngai na a chu san an hre hle ani mi deiwa kin an ron mu chu takin buk te dam takin alana en jama tin an ziaka kong khar bula chuan an tar ta a tin buk chu rei tak po chelawina oman ringa mi ten an ron mu chu pala kan sul nu an hriat theina nan tia jama notebook phe khat chu an potthla a thutlem te an ziaka chak lampang bangkila chuan an da boka tuk thuan an han eya anei kham chuan silai mu anin sema jaman roksai kha aka an silai chu an keng ve ve a luipui phai lam chu an pan dun ta a an rina in phai zol chu alo hla a an cho tur sawa an ka te na ti khotlai boka chumini chuan luipui chu an thleng zo talowa atuk le a chuan chhun laia phai zol chu an zut la thlata a ma se an rin angin alo nuam hau lo maya phai ruang hung pui pui pik tak takin alo tro tlim del dul maya phul nuam taka kalanin be seina chuan nok tak tak kara an su chot chot mai ani mel thum don lai phaya chuan an han kala luipui luan na lam chim hoi ra in an kalani nim sang pui pui in si khep khup te chu an lo thol ta dewa mun nom tak tak nim te te chau tro na mun te alo oma phai ruang hun te chu kha deuh tak tak chuan an la om na a kal la the har to lova ni savol tur an dang zo ka ni phai ruang hung kara chuan an phei zela luipui kamvel vaivut pophul maya chuan kal nuaman ti hlea atopa chuan chhun deuh to taka luipui chu alo lang ta a lui kamvel mun then khada chuan nim khup thleng lek lek turte an lo tlim del dela mun then khada chuan luipui kam triau vut mun nuam tak te ania mun then khata ro chuan lunglian tak tak arbom tiat tiat te deuh te anom boka chhun lai ani na a luimong lama tang chuan thifi malo tho chho heu hewa lui tui te chu aron chem wal chho pem pem thina alana ta thian dun chuan nuaman ti hlea lui kam mun nuam zol deuh laia chuan an vakal phaya an silai te an da a koran hlipa ke kortlon chau hain lui kam te chu an fangvel ta thau thowa tuipui sawa te an tam viawa jama chuan silai la a kor halo chuan tlai cho turatan sawa an ve ta a thlang lampang han hoi thlak chuan thui taka chim thlang hoin luipui chu aluang koi thlapur maya chumi luan koi don hnai lama chuan an omani chak lampang chu alang chho rui mai boka luipui lian takani ti an hria a jama chu pia deuh phai ruang hungkar vela chuan awawak pheya awakap ta thuaya ram ar pachal aron khai zan zana taju ente kari thek mai male atia aron nui phei var vara alana chu aloin bol sar sara aromol te asuwa jama chuan meite a han chema aramar ka chu an pu tangala
ti hian a hmulte hi kan pot kawng anga hemmin mayang atia ache sara alana chu a inbol zowa a korte a hachat chata jama nen chuan in en manglovin an in bechula chumilai chuan chunglama muwan lai alo leng duaya alu chu aron hek sheka alana te omna zona thlen chuan alo bir thlata wanga alana romol phowar chu aron lata dai maya a thlok le lam chu an hmuwa het alana chuan atia rang takina silai chu azu chuwa ma se a omna le a in nga na chu in chung dung chen vel don lai ania wangin a cheman talwa jama la chuan asawa polai ngot chu a en sia taju karomola lata dai mai nina min ron thon kha alana chuan atia silai chu akeng uaya ma se ka po tum to lovin van lam chu athira muwan lai chuan a muin romol chu apuwar wa a luinar lama a thlo chho pui ta zela awamak tak ve ikap man nange jama chuan atia alana chuan silai omna athlang ema le chu lo renga po kamulok silo atia muwan lai chu athlok liam ta a thlo liam nu thleng chuan alana le jama chuan an thira makti takin an ding ho maya nakina chuan thil mak takani ma se mute reng hian thil war le ilo le mi hi lak hi an chinga aron lamai mai aniang an tia alana chuan jama ramar po chu a han ti puya an hem mina an eita a muwan lai kha thlok chho zela tlai deuh tak dar level don laia kho pakhat a han thlok thlenga in pakhat war vi ve nuam om deuh mai pangpar huana in hung vek tukvera azufuwa chuta chuan nula pakhat hian a samalo khuya nula chuan muwan lai lo fu chu a han ena badi engei ron hon atia rang takin a thowa a hmuya thilwar ken chu a han potthla a muwan lai chu a thlok le a in chu a thlo huala chochum in lampang niom taka ama boma a thlok luta chuta chuan a choi turan lo da diama awa eita a nula chuan a han en chu makati le a khoyami nge a mu chu a tiril ruwa romul tlang si raziak om chu a han muwa buati atia local lukte atia pindan le lama tang chuan mei che pakhat o hela hi ngai thatu te tan a phek pa nga chuan phek za som ni na le phek za som ni pakhat na turania ma se akim lowa mu tur hi om mai to si lowa chuwangin azom pui tangin karon thiar chun zom mai don ani min lo thiam don nia anvela chuan anin so huala a chunglam chu engtin tin emo an tron khoma buk nuam deuh mai ani le ta a alana chuan taju heti tur hi ani rengalom heta hian ni thum han omila luipui dunga hian mi kalvel te po kan hmumialanga ti chuan kalna lam tur kan tha thei don nia atia ti chuan an buk sakzo nu chuan luipuya chuan an va cheng vela thui tak te an va hlewa nuam an ti khop maya an rak chula tlaya chuan thim hnai chaw zongin silai an kenga an chuak ta a luipui thlang lam chu an zuzo a tuipui chu mel chan vedon laia chim thlang deuh hret thoin alung koi pur maya thui em maya langa a koile na chin po mu chian phak ani lova thui tak mai mel thum don lain zukala alo la phai zol rui nge maya luipui po chu alien thlajelina hriata an omna lam ai chuan ra le lam chu an nom jok an ring boka kalkai an chak leya mun then khata te chuan tuipui zong te hi an tam em maya nai taka te an hmuwa an silai chuan an han tin fiam thina chunglai tuipui zong chu makanti na ber chu ka tak tum lowa an han tin fiam te chuan an hlau ema an hmai te an hupa no pangte in an hmai king nia an hup thek ang hian fel takin an in hup zel maya makanti leya tin an lom khop maya ente taju an tia an han tim fiam le thina an fiam thu shalek lawa an hlau ve em chu an hlimpui leya kong then khata chuan an khongai ang reng leya ti chuan engma dangka tur po an hmutalowa an cho eina alare lo boka an zongun lem lawani ram om dan te chu an en ngun zoka an kir le ta a zana chuan an hriat foram thleng niom takin thlamuang takin an oma lui kama chuan me an chema lungchunga thuin an aya an vel ram le luidung lamte le van arsi chu an ti pain an thira atuk le an che dan tur te chu an soi zela ti chuan luipui kama an zan ma saber chu aloral ta a zinga an thowa
lui kama te chuan an tlan vela jama phei chuan nuam atin a sakhop maya taju lui pui kam hi lo nom hi mole mizo chuan nuam kan ti vekin karing ta kan ramin azir lova lui pui te kan mukha ta anom zia tur kan la shelo ni hi atia atlan vel tho thowa ni chu anu dewin chon zong le a dar ko vel tura an tuk chuan chuan ei khama an che vel ram chu fan an tum ta a ma sen thul thuta pum tuk an rot ta zoka mau omna chuan omna lai tang chuan alo hla khop maya rei takan thanga chon hu thlang hervela an pum pakhat chu an puitlin ta hlola an pum siam chu an du hlea an chuanga an in karvela ra le lampo an vakai thuaya ma seram chu an fang lem lo a tul chuan an in kar kai zung zung thei to boxia an man mo lem lo ani luidunga chuan achang chuan longleng ami in kar mu thinangin an in hre thina ma se thing tum leng tuilen telek hi alo ni thina mihring omna a hlaviu ani an ring ta a alana chuan taju pini neem atia jama chuan neye engangi ti atia alana chuan ho ngakoi kamang atia jama chuan engtin nge pinten ngakoi siam thayang atia puma chuan an thua an buk lam kama an oma khuapo athim lek lek to a alana chuan a sanga zong engemoti tina in dol tang mai thin atia ti chuan jama pin chuan ngakoi an siama an kam ta a atuk le chuan a sangin chon zong ve ve a jama chuan ramara kap le a alana ero chuan vathu pakhat chau hi aron khainal nala jama chuan e taju iwakap malve phir tur om na nge alo tia alana chuan ngoite aza thlak le mai taju pangalai an fu khomania ka thel veklo mole hei po hi musep pakhatina thlakirua afu pala karon hona ni hi atia zingdar somvel ania an savapu ma chuan alana chuan ngakuai zu siam tha a achutar chuan lo ei veka atar non le a alana ngakuai zuk en chung hian jama chuan mai lo chema alana lo kir chole chuan an chung sang taka muwan lai leng diai diai an muta a jama ne na chuan ente khi taju mania mu kha ni le nge nge yang atia jama chu adinga a han thir ve a sang tak maya muwan lai chu alo leng diai diai a alu chu aron herle shek sheka jama chuan engamo aron helen yang khai vathu hi da langila ichangang atia ti chuan vathu chu lungchunga anwada lang tawa a anni chuan silayan wala a apia deuh phai ruang hungkara tang chuan an chang ta a inronang o antia muwan lai chuan jama te chu amulova alo leng hniam hret hreta vathu chu aron muwa aron lamai dona ma se aron lak ma chuan alana chuan taju ikap lawang athang kamila iman zokang atia ti chuan muwan lai ron lak ma deuh chuan an walang le ta a thangkam dan tur chu an hre theilok lova atopa chuan ti dan pakhat an hreta a vathu chu leya anda a muwan lai chuan a in thamo tur nang sin te te wal hi vathu chunga chuan an da a hrui mor chu pia deuh hlek khap khat tur vela mola an kheng bura chuta chuan an thlunga an en thlata a chutian ti vel chung chuan muwan lai badia chu thlang deuh taka te alo zu leng del dela tuipui thli fim dongin nuam ti om takin a hoi hrek hrek renga athachan boi te chu alana te chuan an han mu chuan hlaphu thiam ten hla an phu te an hra chuaka manan chak hle ani alo leng chhole diai diaya alana te chu aron mutalova alo thlok niam deuh hret hreta aron bir ta vung vunga vathu chu azu tham thuak maya ma se athlok le theita lova athla chu azap thlon ta a alana le jama chu rang takin ron tlan chuaka an ron man ta a an lom na sakhop maya an han envel thina hei nge hi ani hi karomol rutu kha alana chuan atia jama chuan I hrechi emni mudang po ani thesin atia alana chuan jama chu chang le lem lovin engtin nge kan tiang ta ju atia kan pom reng mai do na mi niang atia an nui ve deuh tha renga jama chuan abo mi siamang chuta chuan kan khoi don nia atia ti chuan muwan lai bom chu an siam ta sau sawa alana chuan an siam sau lai chuan taju nang muwan lai hla pakhat tal hriati nem atia
jama chu a han zota jama chuan muwan lai ming telna iti na emni atia alana chuan o la engpo alampang soina reng reng atia jama chuan a han ngai tu awang wanga pakhat chu ka she ome atia alana chuan enge ni atia jama chuan a han ngai tu ahleka chungmu van lai sham chang kan tiam khaparte ka ngil long khorei changma se ti hi abul chu ka hretalo atia nangi sheve em a han ti zuya alana chuan nui deuh hlekhian a ka hriat zong atlem emai tlar khat chawani atia jama chuan avatlem tak vemole ma se enge ni han soi reng reng te atia alana chuan chungmu van lai lenin lam ro hertlenin a han tia an nui ta hok hoka shetlem dun anin ti hlea hetiang ang hla hi ka ngai sak lo lampang takani alana chuan atia abom tur chu an siam pe chuan muwan lai chu an khunga ache chual pha tak va thu po kha an khung tel boka an buk chunga chuan an da ta a an ram ar chu han pu le a an han eifel chuan ni lo thlang her tamaya khoya ma chuak wak le talovin chumini chuan tuya chuan an chenga puma te chuan an in karvel tamai maya chumini tlaya chuan luipui nara khopa khata chuan in nuam taksir pangpar huana nulo pakhat hian pangpar te lapa in thlifi madonga achang changin luimong lamwan te chu athira engemo be sei nei ni om takin alanga nakin dawa chuan aril ruwa thilvei chu angoi pui thei tangang lova asoi chuak tange nge a voin chu badia lo ho har mange o a han ti chuaka rei tak pangpar huana chuan a oma pangpar po chu adu to ai tamma alata a han hriat chu chuan a thinarima a then phei chu a pei taw thok nge nge a athil be sei chu alo lang thei silowa nakina chuan in chunga alut le ta a alo tlai hret hreta khu alo thim don ta a ma se badia mel reng reng alo lang thei talova angai na a hret lo hle maya buati atia a enkol tu nu chu pindan le lama tangena lo kala enge ni aron tia nula chuan badia lo ho hau lo mai hei khu thim don ani to si tun thleng thlengin alo ho lo ngai lo atia buati chuan ama athok chuak emni atia nula chuan nilo choma khan katir chuak ani romula ron charna lama engemo aron mule ma na katia ka kaltir ani atia buati chuan chuti engtin nge kan tiang atia nula chuan lalhne na han hril to azong turin rang takin mi ti ro se atia buati chu achuaka lal in lampan chuan akalta a chu khuwa chu kholun tak angina langa luipui phaya oman nia wangin khosiam rem boka kot thler le kong te chu angil thalea innal tak takin an sa a mi thada uhlek omna apiang chu pangpar huan in hung chek ani veka boruak po a thain mi an hrisel boka an pangti po a thain a moi tlang hle ani leile na atang chuan na thok tu te chu an chem nen an leile na thomno te nen an lo ho du a mi then khat te chuan bong te an ron khala tlai thifim dong aleng te po tlangwal te nula te nau pang te le puitling pa to te po leilet phulama chuan an kal suwa buati chu man mo fain chung ho kara chuan akal tanga fin khat don lai hla in lian tak nuam om deuh mai tlang pong dewa om hi a han thleng ta a kong khar bula chuan chia hloin alo muwa in chunga lalne na a hroilu ta a tlai lam thim thet to in lal thu pek chuan tlangwal panga lal upadau ngenga hovin muwan lai badia zong tur chuan luimong lampanin longlenga anin kar thata suwa zan thim hnuaya chuan mu anin ring lo hlea ma se lal thu pek ani tlat sia tlaiwar zaka wa reng reng turani ti an hria tlangwal pathum chuan silai an kenga tukuli vekani an lal upa do ngenga chu kumsom thum panga vel mi tur pasatha takania lal upa zinga chuan anau pang berani anin kar thazela thui takan zu thlengta a alana te omna zon an lo thlen chuan alana te chu an mu hil dai to a chu wangin tu mai in engma an shelo chhun chu ni sela do ngenga pol te chuan an pum tuk te kha an hmuanga an ron mu chuak vek mai turania ma se zan thim hnuai ania engma shelovin luikam dang ang bokin an pel thata zela zan arsi eng pe ut hnuaya chuan luidung chu are rui maya vaukam vela chung usram tele sawa sham chi then khatte achang changa an sham ti lo chu thomri wa po omlova khohar thlak takani
ti chuan an in kar thla zela luidung ringot chu an zoa an lal hnen an soidan tur chu zan khuain kan zonga luikam te pawh kan rin lai deuh chu kan fang zela ma se kan hmulo ni ti mai tur tlangwal pakhat chu han tong chuak ta a hetiang zan kho thim hnuai sawa in zon tir te reng chu a thlak ya a han dia pakhat dang chuan enga ma kan chhor ve si lo thibo de ma se poi ka ti hleinem lal hriat le lowa chuan a han tia an upa do ngenga chuan in do lain tangkai takasin in lama tangin thuman mo aking theya thatakani atia tlangwal pakhat chuan ma se tu ma kan do ngai hleinem atia do ngenga chuan kan hun hi awan nei ani hi in pian ma keini te pawh kan la pian ma de chuan in do na atam em a mi puyan thlamuang ngai reng lo atia tlangwal pakhat ria do den do na telvea chu chuan engti ziange moni pudo khodang reng nen hian kan in tlo po lo le tin han zota pudo nge nga chuan ke po hian thil hriat chian lo anga mai he kan khuwa kan tu khuwa po hi khokum hlun tak chu ani lo kan nu ten min hril thina tuna chuan soi khap tlat ni chu wangin thang thar te chuan engma hriat turin nei lo lal le upai ro chuan kan hretam do ani hi atia valria chuan enge chung te chu soye poina atia pudo nge nga chuan a poina vak phei chu a om lo po ani theya ma se a thatna po a om chuang hleinem thang thar te ril ruwa kan tu khuwa hi kholun le man lai kan pi le pu te po lo om ve thin na ani ti ring ve sela kan ti ani ber atia tlangwal dang pakhat chuan keini tlangwal te hna chuan soima la poidon em ni min hrilte alo tia pudo nge nga chuan ke point ka hra chiang lo kan nu le pa te point soyan chak lem lo aniang no panga thuwa chang engma kan zot dil chut box silova dik takin kan lal pa te le upa te zinga po atar zual deuh pani khatti lo chuan hra chiang tak po anom karing lo kan pi le pu te omna chu heta tang chuan hla takani lang thei khuwa a omani ome atia tlangwal ho chuan makan ti hlea kan turam phai zol nuam tak mai leilet mun nuam em mai le kan tului pui le ram thing le pangpar moi tak mai te chu an pi le pu te hnut chi alo ni lova tun nai do thilani ti an han hriat chuan makan ti hle ani an pi le pu te omna kholui lang thei tlang te chu an mi thlain an han muwa zan thim hnuai a chuan an ngoi thap maya tlangwal pakhat chuan thil dang lo ngai tu deya pudo nge nga hna chuan ani le he kan tului pui hi zo thla zelila enge kan huang atia a han zo ta a pudo nge nga chuan tu te nge zo thla zel nga mang ngai tu ta che khovel om dani shelom ni leilot antia itlamayang atia valria khan alo hlawa chuti chu ikir le thuayang u athim sia hei engchen nge kan kalpo kan hrai nem kan bo vek mai don sin alo tia ma se pudo nge nga chuan nilowe wala chuti mai in zan khat thil thua luitop mo in ring ma ta che thlatam tak ikal nuwa ero chuan I mu chawang atia chutiang chuan eng mote an soi howa zoite nan kal zela zinga chuan nula chu athowa boti hna muwan lai zong tura insiam turina hrila lal hna a han kal tira badia zon pui tur pafel do pathum lo pe turina hrila ti chuan ama nula le boti tel chuan papathum silai keng thiau nen luimong lampan chuan longleng thataka anin kar thaveta a nula kalpui tu te chu lal upa hlir an nia parinom tak an ni chak takin in kar thla a luikam te le waukam te an thira nula phei chuan fei fukin badi tina ko akawa an thil zon chu zon ngai na om lo le ma se adu ziale angai na zia langani dar som pakhat vel hian alana te buk zon chu an zu thlenga khu kan thiante an tia alana te buk kiang trio phowa chuan pudo nge nga ho ding khom trai an han muwa an kianga chuan tlangwal dang pakhat hnung khir ni om taka ding hi an mu boka an zu in kar thla hleka waukam chu an kai ve ta a pudowa pol te chu an han mu chuan an phok deuh sha a muwan lai po chu aboma valria khan alo khaya nula chuan a han mu chuan alom em maya ma se bom chunga om chan chu a hrelowa an zuk thlan chuan muwan lai chu ala thuaya boti chu kentira pudo nge nga pol chuan jama chu an lo hnung khira badia arwani ti in
nula pol te chuan jama hnung khir an mu chuan makan ti zuala a hmel te le a in chei dan te chu an han en thina tongpo an tong chuak lok lova lal upa an ho tu pulianga chuan a han zot vela ma se pudova pol te chuan an man hlim hlotania engma po an la zot man bik lova jama in ring lo lai amu van lai chopelai buk chunga mi chu an man thutani jama silai te le roksai te chu tlangwal dang te chuan an lo kenga asilai te le asilai mu te chu an mungai si lova makan ti em maya pulianga chuan khoyami ngei ni tin jama chu han zota jama chuan min phel thuai ru atia thu zo na po chu a chang lova pulianga chuan min chang ro khoyami ngei ni a han ti le a avin de uhleka jama chuan chang takin Mizoram ami atia midang chuan Mizoram an lo ti sap sapa an lo hrangai hlek lova makan ti hle ani jama chuan a han en kual vela Mizowe mokati cheusin Mizoram in hrangai na nge a han tia hrangai reng lo mai an tia jama chuan ani le khoirama mi nge ni atia kan turama mi kan ni tuna im na po hi kan ram fe kan ni pulianga chuan atia jama chu aphuzok maya makti dewina han en hloma lungsanga puluya thon thu soi top na kha a han tha chuaka parlo minui mel tele puluya top dan te engkim chumit khap kar lova a han tha chuak ta oi maya puluyan chu kan turam lo chhuwa tran ati chawa athita ti te a han hriat chhuwa le chuan makati em maya kan tu howin ama mak an tiang bok chuan makati veya pulianga chuan thieni neem tin han zota jama chuan neye ma se nilila yanita adam lova min thi santa ni atia nula le boti chuan an han en thina an khonga I hlea chutia tlangwal la tuai tak ma ni chawami rama thian nei chun thi san le ngal mana an chu aril ru tur an hangai to puya an khonga I hle ani pulianga chuan ole engkimin lak sak to chuan longa hruai tharo u atia ti chuan jama chu phur chungin longa chuan an hruai luta chak takin kan tu kholam panin anin kar hole ta ni alana dei wak chu chhun fe to a hian engma kap lovin kut bengin alo ho a chumini chuan ka tu reng mulowa awak ning an buk chu alo thleng le ani pona jama mulo wangin buk chunga a umani aringa in chunga lu ma chuan voin chu ta ju ka hlo cham der mai ti chungin buk chung chu han luta ma se jama ozo alo omlova wai khoya mo awa ka ni ve don hi ani chuan enga motal ron kap emang chu atiril ruwa asilai chu atunga aha deuh boka a han tluzala reife darkar chan vedon lai a han chola aril ruwa enga mo alo chuak ta thuta a han let tapa a han hoi vela jama roksai chu amutalova engtiziange roksai ne chu akher chu le atia a han ngai to wanga muwan lai bom da na mun lo ruak ta te chu a han muwa rang takin a zuang thova buk chung chu a han hoi vel vata makati ta hlea aril ruin jama chu muwan lai bom chop chuan adai wak om em silova atia pona chuan awatlan chuaka a han hoi vela angaya thata lo hle maya taju tin han awa ma se eng mai nan chang talova chhun ni chu asavol vol maya ramle luipui kam vel te chu an ngoi thup mai na ria lui kam vel trio vai vut chu a han ena mi tam tak nu a han muta a voi khata thina phudota buklama chuan atlan kir thuaya silaya la puma khan ra le lama rang takina in karkaya luina ram chu apan chhauta a jama chu mi nan ron manani ti aring chianga ma se enga nge luinar lama pan luimong lama mi po anni theyasin anilo muwan lai lo thlona lam kha ani ngei turani khita kan bu ka po muwan lai thlona len thu om lo ti kan rin to kha a thlonin a lo leng lo niang atiril ruwa luinar lam mi te man nge yani aringa akal sok soka ma se phai ruang hung pik tak tak tele korte chete te alo tama aduangin akal thalei theilowa atang chot fowa nakin dewa chuan mun thade ulek an thlenga kalpo alo nuam ta deuh viawa tin thilti dan turangai tu pa theya apik lu tuklai kha chuan engma angai tu theilowani ti chuan jama man tu te abai dan tur kha kal chung chuan a suang tu a kholian tak misual tak khuate an lo ni chuan
asilai mu nei zat a han chu thina ta chu asilai te nen an chu vek to om sia atal phei chuan vuak te po an va thuai anga eng po ni se thile kan thidun to mayang an chu du lo vei chuan ka che rengang atia savaka turla chu amu thei hlek lo maya jing chu ei lo ani sia ari lo tram ta hle a tlaidar level ni oma hian tuipui sawachi dang do ni om tak savawar trial do thik thek varung ti don la hi akap tamiala alom khop maya meya han chema arang takina han puwa amin mang leilovin aman mo sia a eita a thuipo alakal ma chuan aluak tamaya phai ruang po a to lova kan tu khuwa chu meli emoleka hla ani to ang then khata chuan thingbuk hlim nuam tak tak omna te alo ni to a kalpo akal chak thei to don nen aluak awang chuan akal thalei thei talova mun then khata phei chuan reife a chola aluak tamaya ain sanglu hei bur to maya eng sawa kher chu ni mo o atia a thei ang chuan kal chu alakal zela nakin dawa chuan khoilai nge a thlen ti po shelvin a thuta top maya aluak na salutuka ataksa zong te azoi zo veka chakna renga nei to lova amit te po asen room to a chutia a han thu chu engma shelvin thi ang mai na om tangala atluk na mun chu kan tu khu atang chuan mel khat ania luikam bul chu ni lo se lan po alang to lo hi alang chu ma se alana chuan a mu pe to lo rengang leilet mun nuam tak alo thleng to alo nia pol tlak na hlui bu pol te po then fai lo alania an lo lading ro rep hloma chung chuan alana chaw mang ang ong pha an lo tu mani tlangwal ril ru khau tak mai thian du lai chan tura kalania athil ei sual chuan soisa le ma se malam le nung lama hriat chung zong chu apen ani a han tlu top chu thiang chi ani ta ni ma se awan ne siamin chumi khuwa kan tua chuan nula le tlangwal in nei hlim hlot an lo oma ami pa chu alana tluk na leilet nei tu chu ania mei chia chu nula puan su tu le pangpar huan en kol tu ani chumi leilet lam chu tu ma in tlai le nan chuan an hmangai lova ma se chu minute lai kher chuan chu mi te nu pa kholiana le ringi chu thlifim dongin leilet lama chuan an lo leng thal lova in nei liman nia wangin mi tam lo na laman ngai na deuh po aniang mian tam lo hle alana chau a oma thiang in atludera nia tlalek lek to a lungrol takin anin chela an ti tia zoite in an local thazela voina an muwan lai rutu ron man chu liana tlangwal mel fel tak nal tak zunia mole ral khat dewa tangin ka muwa an hnung khir tlata lal in lama an shroi chhota zela ringi chuan atia kholiana chuan engti zia tlat nge moni makkati zong takani a omnaram la chu tu mai nan hrengai silo atia ringi chuan engtin nge tiairin atia apasal chu a han zota kholiana chuan ka shelo lalle upai nemo wantlang mi poimo tenen achung thuan ngai tu anga ruk ruangin an hремang chu ka temai atia ringi chuan ruk ruan hi leinem ruk ruwa an pu ringota ke chuan dikkati haulo atia liana chuan engi hriat ve rok le atia ringi chuan kapi janin romol mak takaneya chumi nei tu chunin karingani chuti ani chuan badian aromol ruk sakma sa ani atia chu enge ni atia an phok deuh sha a an han hoivel chuan luipui kam lam thlang deuh hleka chuan bu pol kara alana chu hriat that thei manglovin an han muta a liana khui muem enge ni o atia ringi chuan apasal chu apom lek leka kholiana chuan a ido e mai kalro izu enang atia an zukal ta a an han mu chian chuan an phok ta hru maya alana chu engma hrelovin bok khuphian alo tlu der maya kholiana tenu pa chu an thina phudep dep maya voin chu kan rama ramdang mian varak vemole antia liana chuan a han kai leta thi chu ani loti an han thria ringi chuan liana hetiang tak hi ani khi ta an ron man chu atia ti chuan ala thiloti an hriat chuan a chanchin engma hrelo ma sela no pazai dam takan nia mi turna te an hriat thiam pui em a alana van ne siamin zoite nan tung thawa ringi chuan alo doma a pasal chuan a pohota a khuwa angui roi to a inan thlen ma point tu mai nan mulo
jama an man thu kha khopum puya chuan adar to a mitin main entumin lalin lam chu an pan huai huai mai ani ina chuan ringite nu pa chuan thei to pinan boi som ta a engma a shelo na a alana tan chuan alomom hle mai anu le pa te po ni se ti thei inanga chuan an enkol ngun thei bik chuang lawang ti tur khopin ringite nu pa chuan an enkol ani ringi chuan heti hian enkol dam zetila achanchin engkim te zotila mia in kan hretam deuh don nia atia liana po chuan chu chi chu aril ruk alo nia an ngai tu dan te chu a ho hle na langa ma se anin hre thiam lo mai mai ani zok adik tak chuan an ngil nei le khongoi na nga wang ani an pian pui ania dananga mihring te ti dan tur pa ngai anga an ruata mi chunga an tha po anin ngai lo midang chuan mu chuak hlau chu ni se lal hne na an report nge nge yanga alana te chan chin po adang vekang ma se ringi te nu pa kut kher khera alo tluluta awan nei hle ani ringi te invel hi in khat na lai takania khopui fem dew om an ni nge nge a nula om na po kongpuya phei chuan fing khat lai tura hla ania chu chu ringi na thona in chu ani tuma hne na ishil lowang o an tia chotuilum te an tula ma se men po ameng pe silowa engma ala hre chuang bok hek lo ti ngaina ummang lo hlea atlei war zo lo te po an hlau thut thuta ma se atak sa te anan en chian chuan engma na dang en tirna a om lova atopa chuan akal chawe mo aril tram lu te ka mo ani an ringa alo har mai han be sei tlata a mai te chu tuilum pip pe phian ringi chuan a han shruk saka aka chuan chu tuilum an siam te chu tlemin an tul boka ngak lel takin a bula chuan an thua a hmel te le a in cheina te chu an en renga chumi zan chuan alana chu azang thalin an mutira alua han her hreta sir le lampang han hoya a hei a che theita alua her naktu ka chuan alo har to nge nge yang ringi chuan atia a pasal po chuan a han en ve thuaya ma se men po alameng chuang lo an en kol dan le an rin na chu a tha hle mai adam lo chan le anat na chu enge ni ti ngai tu na wakan nei lova trul po an ti hek lo atu ka lo har that chu ring em in an mut san ta a alana chu amu hil tha chi che zela zinga chuan ringi chu a han thowa tukverte a han hong enga zoite in ala namhel chu a han en lea alom na sakhop maya amania mel boy nuai te kha alo re zota a tlangwal mel thatak muhil la tholo mai mai ani ta a ringi chu alom ta em ani ringi chuan jing mi ma han siama chu tun lai jing thingpui kan in anga in ani a pasal po chu alo thowa tap chaka chuan jing mim chuan in duna chuata an mi khol tlangwal chanchin chu an soi duna a tho hun an ngak lel em a nakina chuan alana chu alo harta a zoite na mit chu a han len vela engtin nge khoila ya nge ti reng a shelowa rang takin ringa chuan a harta atia jingmim tuite chu an han in tira an han bia a alana chuan tlemin a dan te chu a hre chuak le ta a nileng in kholiana chuan a puya anu pui chuan an ha thona lama akal san lo theilowa ti chuan alana chu no pangte dam lawangin a omina ta hri ani ringi chu an ha thona chuan hlim takin in lampang hrengreng le a thil thati awanga rel rulom takin nileng in puante asua pangpar te a enkola tlai ni thuai se in lama ho thuila ti em in a oma an mi khol chu lo tha hle to in a ringa achang chuan a pi jani chu hril achak hlea ma se alei chu asum shama jama chanchin te buati chu azota chielo le zual ania aduangin an pi chu thu azot vengam lo ani buati hne na tangin chanchin a hre ve chau thina ni buati chuan phuarin ala omri tuna chuan ni ni emo ni thumemo achung thu re la niang kapi na ti in ring chu alo hrila chumi thu nen chuan chumi ni tlai chuan ring chu a ho pheita a aman mo hle laklaka kong khar wa hong chu alana kha thuina wa muta a alo nui peile to nge a kholina chuan sam khui a pe a alu te alo khui mam le to a chumi ringin an mu chu mi khol dang an lo thleng le emo ati hiala lim takin aluta chanchin te anhan in zot tlang ta ani alana chuala chaw viawa muang takin ata tol te in anun na chan him tu anga ile alum em te na chuan
jama ne nan chan chin chu a hrila lian te nu pa chuan khodang po hoi hlek lovin alana chu an ena athu soi te chungun takin an ngai thla a achang chuan an lo thole huai thina zana chuan chopo alo ei theive ta hleka an hlimtlang hlea an mingte anin hrila in mol biak mai lovin mingin anin ko theita a alana po chu athlamuang ta em a ka chunga in that zia hi alo mom hle tak maya theingil po a har leang jama nen kanin mu huna po in chan chin hi ka hril masak ber tur aniang ani poin a hriat chuan alom leanga a theingil to lowang cheu atia ti chuan chu mizan chu alo ral le ta a alana chu ala chaw boka a thlenin te chuan ma takin an mutir ta a alana muthil nu thlengin lian te nu pa chu an ti tia chu tlangwal alana thil ti tur har sat zia te chu an soya an lungai pui hlea man vele mai turani ti an hria a ti pui dan tur engki man suang tu a tin thil lo thleng tur tam tak po an shelok theya an lal fapa ko ke le January an pi in nei po alo hnai to viawa chumini chuan lungin tang chu an khai lum mai te an ringa lal thil ru ania ko ke mu van lai ani le nga sia ama ko ke phei chu om sela akap lum hal du hialang ti te an ringa chu tiang chuan an mi khol thar alana le lungina tang lai jama chanchin hlir chu an soi duna atuk le chuan alana chu alo har le ta hlea athowa pona te chuan jing boruak thadongina chuaka khote chu a han hoi vela awm na khuwa po chu alo la mulo ani ringi chuan alan lo lu thoiro pona te iwa in lan an man thoyang che sin keini po min man tel vekang lo lu thoiro atia alana chu akowa alana chuan hlo chu a hlau lova ma se an thu niala du lova nui chungin avaluta enge moi hlo le kan du lo tlat ten tuinge min man thayang atia ringi chuan e ni lo ya e mai kan tu ho chu chak tak sual tak te an tamani ithi thuai mayang atia alana chuan aril ruina zom ta a arukin om reng photila jama chan chu hun rem chang ngai tu tha ati rengani apong phetin anwon wo po ani lem silo atiril ruweta a tlaya chuan ringi chu a hole ta a alana chuan khoya ange mo ini ni tin le alo tia anha tho engma chu a shelo ani ringi chuan kan ha tho na atia alana chuan khoya ange nai tho engna nge atia ringi chuan a so ta son kan lalnu tur pangpar huan enkol tu kani atia alana chuan lalnen in nei tur iti na emni atia ringi chuan o lalfa pa nen atia alana chuan tu fanu nge lalchi bokan yang mo atia ringi chuan lalchi ni love nu le pa po nei lo atia e awamak ve mei thai fa ti pot ling zo lo nu le pa nei to lo lalfa pa in han nei don te chu lalchi lo le hal si atia ringi chuan jani kan ti mai thina aming tak chu January ani jani alana chuan lom le mak tilu tuk chuan han ko chuak phong maya a thlenin te phei chuan angai na pon hrelowa alana chu alom ta em maya amu mangma ni se mu van lai a thlona len thu om lo ti kha a hre chuak non le a atak takha po mu van lai chu a thloni na ron leng lova an huai pha ta hialani ti a hria a ma selal fa panen anin hual to sia anin nei maidon ati sia engtin nge ti tak angle jama alo tang box sia poyati zual ema atuk le zinga chuan ringin na thokkal tur chu thuwa cha ta a ringi ipi January hne na chuan mikhol pakhat alana alo thlenga engtika nge min mu theyanga ti e han tiang che o atia ringi chu aphok de usha a mai a thalawang kan vain kan chiat na ani mai atia anil ta a alana chuan nui chungin ringi hlauma che chutia I hlo don chuan alanan zanina kalo leng don ati hanti mai ro a felma zo kang jama po chan chu thoi ka du atita a ringi le liana chuan an mi khol tlangwal chu an ring ang reng lea ma selal thin alati urdon nge inan hria an mi khol ani sia an ma ni chopa boi ve hrep mai le shem nek an hlau lea ringi kal tur chu alana chuan han hril nge yang che ringi hril lo ma la kaleng tho thowang han ti zuya ina chuan kholian ale alana anin kom ni lenga alana chuan ramdang chanchin te a hrila lunglei ram chanchin te po a hril nuala
kholiana chuan hmu ve achak lea tin asilai omdan te a han hrila liana chuan ka china chak em a January ero chu a soipui du lawa o amu mangle azon thu a hril du lawani kholiana chu a hriatang anga soitir zoka kholiana chuan January chu atira po meithai fa reng ania alana chuan engiti nange atira engtin nge meithai fa ni thei atia kholiana chuan o apa thina arei to katina alo tlei rol chhuwa vela tangin a hmel that zia van tlangin kan soi huai huaya la te po an phu thina kan lal fa pa ko ke a alo tlangwal chuaka chumi nu puya chuan an hual ta ani tuma po in rim le kom ve thei ani lo ti chuan ko ke nen chuan anin nei don ta a January point kan turama chuan ko ke chu adu berania ma se anin nei ma lokin anu chu athita a chu wangin anin nei chu kum chan ve an thulta a January du hunani to mai ti son lal nula angin a thu in chialo engkim nein adu na lai bera a omani khochu hi angai sak vak lova a pangpar huana te son a omrek rek thina alusun limphei chuan a khongai thlak khop mai achang chuan koke nen lui puidonga lungin an leng thina thlifim dongin tlaya te an leng del thin atia alana chuan ngun takin alo ngai thla khoya nge koke chu tuna om tin han zota kholiana chuan tunlai takhi chuan kan turam chak lam to pa kho pakhatan neya chuta chuan a om luinar khu kan timaya chu apa dam lai chuan a enkola ro rel berani ma sel upa thatak tak an neya an upa te zinga chuan felle zual van tlang thunun thei tak le hroi tu ber lian ngura an neya chumi hnuaya chuan an da ber engma ngai tu tur om silova hemi kho om le luinar kho om chu a in zat nokani tin heian mu van la hi ihrianga ma se mu har takan nia van nei fe lo chuan mu mi an ni lo tuna mi po hi an mu chu palani tin adang zon pa in rei tak ko ke chu a omta a alam hu thei lo aniang January nen an palai berani atia alana chuan ril ruin aromol rutu chu alo hreran rana ringi chuan alana thucha chu January a hril ngam lova buati nena a hodon tre bina hrila thu engma po zo man lo turin a ron tlan ho sana alana chuan tlaya ringi lo ho chu chanchin lo zota engtin nge chan che alo tia ringi chuan keima te chuan ka hril ngam te uleinem a enkol tu buati nena kalo ho tre pin ka hrila kalo tlan ho ani thu zo tu rew min neyang atia alana chuan alo nuya zanri ei khama kawalenga nge atia zanri ei kham chuan a thlenin pa kholiana chuan January in chu awako muwa ani chuan thlen ma dewin a kir san ta a ti chuan alana chuan thim thet u naw mel hei velin aril ru zong a pek to ming nei tu in chu apan ta ani aril ruin January a han tile a mingot mai po chu angai na a chu mi ming putu chu mu thoi adua a pen te chu khat tok lo ati hiala han muta se enge soyang engang mel nge alo pudon a thlenin nu kha chuan chhor thlapui ngai lo ati hiala ma se alana chu eng angin nge alo ngai veang amangai ve kher don emni koke nen anin hual ani sia anu phei chu lo thilo hlo sela tuna chuan lalnu ani to don asin alana chuan chu tiang chu angai tu newa engti ziange jama an man na zinga alo telve anti sia mi engma ti sual lote manarem ti enga tinge nung khir le ngala an kalpui chhor thlapui ngai lo January chu awangil nei om lo ve kongkhar bulawa thlengta a angai tu na chu ati top ta a lungleya po om sela in thapol le nuam polani aringa in chong ang dewa siam thengthon nuam takania pindan chung te chu alo eng pep hloma kongkhar chu a han kika buatin aron hong thuaya alana an mu chu a phuzok maya an man nu jama kha emo atiani anin cheidan te ainang em kherboka ma se ringi thu soi kha a han hre chuak le thuaya a han bia tungei ni engei du tin han zota alana chuan alana January beturin kalokalani atia buati chuan ole tikhan lo omro atia January pindana chuan azutlan luta jani amak hle mai nimin pia kan man ang chi kha ania engei du katia January beturin kalokalani atia
boti chu akal chho le a alan hne na chuan lo lut ro le atia ani ro chu ama pindana alut pheita a January chu kong kharlam hoi chuan alo dinga alana lo lut tur chu alo ena an hanin mu chu an thina phudot tot ve ve a alana po chu ading choya chehlek lovin mak intiton emin an ding tawang wang maya alana chuan mel tha atilutuka tongna chang po ashelawani January la chuan chu tiang tlangwal reng chu anom thei ngai ring lova alana ahan muatang chuan koke ming chuan aril ru amhuna nei lo tan tamaya chu tiang in leng chu eng angalo biak tur nge ni ti po ashelova anu thit nu te chu angai ruma anu chu ladam ni se asoi ai zong te lo soi khalanga ti dang chu anma ani point an zong chuak chop ve theina ringa chu tiang chuan hlam khat don lai kardana kan ding rengani ti po in shelovin anin en vong maya alana ril ruwa chuan jama lo chuak thoya anin mule huna January mel asoi fia dan turte angai tu man veka tongka mathiam si lova engtin tak ta ju chu ka hansil don ni mo atirel ruwa a huana pangpar chi sang avarte asente a engtele adum polte engkim incho pol tamai sela engtine monula mel thatak mai ronin siam theita sela chu tiang deuh chu ani taju ka tiang atirel ruwa abak samaros parwar tarte chu a mel sira chuan achul reng mai na ria e taju chuan ke ai na mel hmuma sato zo kolom min shilwa chak don atopa chuan atong lo ti a han sha chuaka a han tong chuak masata a nula enga nge ka thianin man a han ti phota January chuan thute tlangwal I thian chu ka hriat pui lo chea ma se enge ka hne na iron kalchan atia thutna han peya a thuta a alana chuan ka hmangai em January ron zong kani ma se engti ziange hetiang nula mel thale ka hmangai hian ka thian thil engma ti sual lo hnung khir mewa in man tir ka hredu pa ani a han tia January mel chu asen deuh hleka tlang engtin nge ka kowang che a han ti le ria alana chuan alan mintero atia January chuan alan enga nge I thian man tu te zinga kalo telpal mai awang khan ka ti vek tura iruat atia alana chuan thui nei thei hle ani lom ni enga nge an phur na te chu I phel tal lo atia January chuan huai ti hle maya a han en thina aril ru chu ane moi ngal maya an tlangwal man chu a thian thaber ani ti a han hria man ni zinga atel te chu a in chi ruma ma se jama man tu makala ni lova badia zonna azu mumai ani ti a han ngai tu chuan tle mina in thiam le dewa tlangwal o alan chumi thu chu upa te kut veka omani toa engma kain ti thei ka nei lo thudang soi turi nei chuan soi jok la a han tia alana chuan thudang om chuang lo jama chu arang theiang berin chan chuakila nangnen kan rama kan honga ani mai ka hmangai em chea she om tam tak turin inhena karon thlengta ani itel lo chuan kirle ka tum to lowani atia January chuan chan ngai na reng a hretalowa alana mel chu a han ena chu ngei chu ata tur ni na hria a hmu tir ngot po khan midang chu angina hrelowa chan ngai na hretalowa akuna alan min hrelowani hi itlai lu tukani atia amit tui chu atlata zoya alana chuan a han kwa a han nema January enga nge ka tlayang a hun takani amai ro chu rang taka jama kan chan chu atulani min hmanga I ve phot chuan thil dang har sat na lo thleng thei zong chu kan tur zo vek mayang January min hmanga yem soite atia abak sam te chu zoite ina chu sak hewa alana chuan angai tu lok ho lo le athu soi ngai hlek lo te chu ul takina soita zunga maka in ti hlea adang ok na lam tak ni thin chuan duna tak alo chho chuan atong ran na ber alo ni ta alana ma chuan January chuan chakna reng nei lovina in hreta a alana chuan thilom dan tur te chu rang takin han hril thuaya lunglei tlang nom zia tele an pathuma jama nen hlim taka an thlen le hun turte a han hrila January chuan a hmu ngai hlek lo ram ni ma sela alana local na khoming le ram te chu hriat nuam atita a amit tui chu a hruhula amit tui la hnai em ti hriatin alana chu a han en lea
ma se ko ke engtin nge lo omang ka tel lo chuan a om thein ka ring lo atia amit tui chu abianga chuan alo luang thale kianga alana chuan januar itel lo om thei lo chu keima chau kaniang min hmangayem soite januar a han tilea january chuan alan min ngai dam ro ka chang thei lo che atingot maya ani lo le chu inayang mo ko ke chu moi thlan ko ke moi hmangai jok a han tilea january chuan chan har ti ema alana a hmu atang khan hmangai na hi dang vekina hria ko ke kha hmangai ina in hre thina ma se alana alo thlenga tun ma hmangai na nia hriat zong te chu achiang talova adang zo ta veka engma asoi thei talova ni alana chu zaidam hmel takina han ena alan khongai takin min kalsan ri ro hun min petle me mai naktu ka ilo leng le donia atita a alana chuan naktu ka hmangai chemin tiang mo ole ka ha kang engpo ni se itel lova kir le chu ka tum lo i om narama tal hmangai na awangin ka thiang mangtha atia achuak ta a alana achu anu chuan january chuan do kana bo a kanu kawangai che em atia atrap hliama aril rumang anlai bera anu le pa anan om ve lo chu a fasha zia a hrechuaka ama chau chuan koke le alana chu a thlir thiam lova a han ngai to thina koke onem takle hlimmel luipui dunga an le na hnu zong te nen engtin nge ti ta kang alan hne na akal chuan koke lorin dan tur chu a mulok veka atel lo chuan lim reng in a ring lova ama ngain luipui dung tluana chuan januar tin ama chawawak ruk turin a hmuwa apain mi chefa te chu nei love atia kokea achan dan te a han hre chuaka january tel lo chuan kan turama ka kal lowang ati te a han ngai tua aril rusiam dan tur reng a hre thei lova luinar khu atangin alo chuk thua yanga in nei ni chu alo thleng thui don ti a hria chu minero pui tak lo thleng tur atan chuan kan tu khua zong chuan thil ti ro pui theyang bera rel turin tlang au po au to a van tlang zong in nei ni chu an ngak thup ani sia chu tiang angai tu kara chuan alana mel chu a han mule a mi khol lo thleng thar mai ani ti a hria ma se engti ziange chu ti taka tra na khop hial a thlen thei tunge ani angai tu lo tlangwal mel tha takania a ming chu alana ani angai na a hre thei lo top maya alana a hmangai lo chu aril ru a han zot le a ala chang thei lo fowa ani a hmangai fo thin ko ke chu emni a hmangai tak set chu po chu chan ngai na reng hre ta bok si lo tuilai ra pa angin a oma chu tiang hre pa nung tur le fasha taka a chung cha ngai tu pui tu po nei lova om chu khovela alo piang thlave ta chu ma se khovela hian ama du thualo piang ni lo ti a han ngai tu chuan in chhir ngai na om si lo poya tirum ruma ko ke ne na chuan a hanin kaltir china ma se alana om dan tur chu a han ngai tu a mel moi tak nun la thalhel em lungai na nen han chul tur chu a phal si lo mangtha ati ma khan enge soi engpo ni se itel lo wakir le zong katum lo i om narama tal mangai na awangin ka thimayang mangtha alan ka chang lo cheti ka shelawani min ngai da mangche o mangtha a han tia alana tong te kha a chang kim lo ti a in hre chuaka om to lo ma se angai dam chu mit tui tla kiang chu na dil ta ni a ho tur kong khar bul thleng po a thla lo kha a in chira ko ke chu pon thleng thla thin ti te a han in hre chuaka in soi fia tur om mang si lovin poeti ema alan nang zong in min ngai dam ro o chu mi zana january ril ru khongai thak je chu hriat thiam po ani lo khongai na anga lu tuk zok ani ange pakhat hne na akala adang lungleng tur adon zel te chuan engtin nge ati theyang ani mi te hian engtin nge mo an ti vele aboi ema khuma chuan a han tluwa ma se mu hil don reng in in shelawa naktu ka alana chu alo kal le anga chana engamotal chu lo siama tul si a hanin in ngai to tawanga alana hota po kha a in ngai to ve hle niang a thlenin po chu shelovin thui fe lo kal pel to a akal thui lu tuk ti anin hriat chuan het atia anui deuh sak nge a athlenin te hna chuan thutama soilo soitur po anga dang lova thil dang mai an soi ho zoka
chu tian ti lai chuan tlang au an hreta a chu tlang au an tia an ngoi thapa an ngai thla a tlang au chuan ring takin e lo ngai thate u khai a han tia naktu ka lal le upa ten mi khwal badia ru tu chungchang kha an relanga an thuti tluk chu wantlang hna puan aniang tin lalfapa ko ke po ni ni emo chungin alo thlen thei bei se ani alo thlen zanin January nen anin nei ni tur pon chu aniang January khan khumatangin alo ngai thlave kara o aril ru chu awar thei tak em alana chu a holek leka a nilo holo jama manta se engma asot chuang lawang kamangai em January ron zong kani ati kha min ron mu chuak reng te atia achang chuan badia wangte ni na hre thula mo chiat tura tap adapa ma se tu ma engma mo chiat tura shabik silo ama te chu hanin mo chiat dona ma se diklo na soi tur mu mala shabik silo khuma chuan alet tamaya amu mang ni se ati ema ma se ton manga tan chuan aphal silo mei cheril ruatan anal tukina hria a aril ru nem tak tu mai nan ti nat ngai lo chu mangai na sual tak mai hian aron tinata ani nidanga chuan engkima buati a enkol tunu chu aron thina ma se tu na mi hi chu tuma ron na mi ni na hrelowa ama ngei chuan ati tluturani tlang au chuan alana ril ru chu atina hle boka chu aril runat na masaberani turdan po thiam har hle doni na hria a insulari rap te chu ni se engma alungai lova ma se thil chidang takani sia jama kha atanin te taka chuan alana ngai tu rengina omboka January kha chu anman ni khana muto a alana a hre vong nge a ma se chumi zana tlang au chuan alana tan beidon na le lungai na lian tak mai thlen ti a hria o chung tlang au tal chu han hre ve sela ati thei anga a han ti tur ati vonga thei top chu anwa kan beidon zongin mihring hian lungdam na kong zong engamotal kan nei thin ti a hria ma se khoi ange au mangle chung zan te chuan an buka khan khohar takin jama ho theilo chu an lo ngak don em mi niang ani lo le tuipui kam tuan chuan ta ju zongin an wak time niang achan chin engma a hriat ring silo angai tu nepa alana chu angai ema wantlang hriat tan achunga ro rel tur an puan te chu a han ngai tua anui te aza ang reng hlea engtin chuan min han rel don ta chu ni mo atia ma se kong then khata chuan engma ti thei anei silowa mi khopum puila ne rualani box silowa achan chin tur chu a chele don po ani thei ti aringa tlang au dan khan rugru an ti sia rugru hremdan enge ni an vu em ni an that thin em ni lal rugru le mi cherugru enge an ti danglamna engma hriat anei silo